Ole tuntuma hian class 12 physics subject kan zir tan dona uluk deuin lo ngai thlanga hlok pui nge tumin in lo zir ka du sak cheu tichuan hei kan ena voina kan zir tur hi unit 1 ani a unit 1 chu electrostatics ti ani a chuta chuan electric charge properties an nei ang chi te eng ange na an tho force an nei dan te field an nei dan te potential an nei dan te kan zir don ani tichuan unit 1 hi chapter pahnia thena ni a vo in bi ka tan chuan chapter 1 ni kan zir don a chapter 1 a chuan electric charges and fields ti hi kan hmu a chuta chuan electric charges ti hi tuntuma hian kan thur bing don ani a chan chu chapter zau deuh mai huang zau deuh mai ani awang khan awai chuan voi khata hian kan soi man don lawa chu wang chuan electric charges ti hi kan zir don ani hei hi apoi mo em maya tunlai electric current om lo chuan kan om thei meu lawa hei current om lo chuan kan thim veka tunlai kan boi pui ber mobile phone po hi current om lo chuan kan charge thei lo kan boi der ani chumi lo chhuah tan na electric current lo chhuah na chu electric charge ni a chu wang chuan apoi mo em ani uluk deuh in lo ngai thadon nia ti chuan electric charge kan ti hi enge ni ta eng ang hi nge electric charge kan ti chu ti soifia tumta ila electric charge kan ti chu fundamental particles kan ti ani lo point elementary particles te amaro chu thil ti theihna nei si ang chi hin ni a eng thil ti theihna nge an nei kan ti chuan electric tha kan ti mai force kan ti te field kan ti te potential kan ti te kha an siam theia chu tiang particle so chu electric charge kan ti chu an ni ti kha hmasawnna ila ti chuan kan no pan lai chuan plastic scale hi school a hian kan hmanga khami scale kha kan samrowa hian ti hian kan nota kan no hnuah khan paper kan sik thema do kan chunga kan da scale kha achunga kan wada khan paper them te kha a hip chhoni ti kan hmu thei enge omzia kan hremi alo amaro chu kan nin hlei kan lo ti ve mai thin ta ti chuan hei balloon te hi kan ham puara banga hian va be tir ngot ta ila ama chuan a bet thei mai lo salute pumo ni lo point fevicol amo ngai amaro chu kha balloon ve kha towel hul deuh amo ani lo point kan puan kan koronem puan nem a hian tian han no ta ila chumi hnuah chuan banga hian wada ta ila engamo chen kha chu a bet wa thei ni ti kan hmu thei ani ani lo point paper kan neia lekha puan kan ne isterin han thu thuak ila kan tv maya te mo han da ta ila a bet wa ni ti kan hmu thei khatiang zong a kha electric charge na tho vek ani a hei hi khami chau lo po kha ni tin kan hmu thei hen thil tam tak electric charge chung cha hi a thleng renga amaro chu kan chik lawa kan lo hrelo mai ani chu wang chuan electric charge kan ti hian properties hrang an neia chuan chumi properties ho kan zir chhawanga chuan chumi electric charge on eng force tange pek electric force chu eng law tanga lo chuak nge chuan electric field kan ti eng nge electric potential kan ti hi enge ti hi tun chaptera kan zir tur chu ni ti chuan electric charge a hian chi eng zat nge om ma sabering kan enang electric charge a chuan electric charge hi chi ni chi ama ti chuan Benjamin Franklin na chuan electric charge pahni te hi pakhat chu positive ani a pakhat chu negative ani ti ena lo soi dei to a ti chuan high school level a kan en chuan atoms ti hi kan hmu a atom chung chang kan lo zir to a atom sa chuan a lai a hian nucleus kan ti hi oma nucleus chunga chuan engtenge om kan ena neutron kan ti le pakhat chu proton kan ti hi ni a proton le neutron hian nucleus si siama ti chuan neutron kan ti chuan hei hi charge nei lo charge less kan ti mai positive ni box si lo negative ni box si lo hian ni a ti chuan proton kan ti chuan charge particle an ni a hei hian positive charge kan ti hi an nei ani chu wang chuan nucleus apum pui anga kan en chuan nucleus hi positive charge alo ni ta
amaro chu atom as a whole is electrically neutral ni tur chuan ngei ngai ti chuan nucleus pona hian electrons kan ti hi a om ngai ni ti chuan positive charge nucleus ava balance turin electrons hian negative charge anei ngai ta ni chu wang chuan positive particle negative particle kan ti hi positive kan ti chuan proton kan soi na ni a proton kan soi chuan positive charge ani ti kha hriat ngal mai tur ani a chu tiang bokin negative charge kan ti chuan electron kan soi na electron kan soi chuan negative charge ani ti kha hriat ngal mai tur ani ti chuan an tot le tan chuan eng properties nge an nei ti hi kan en photam properties an nei te kan enanga pakhat na tan chuan additivity ti hi en thuak ta ila additivity chu thil bel khom ti na ni maya chu wang chuan a om zia chuan object pakhat hian electric charge aneya a charge nei zat kan hredu chuan ama om charge particles te na charge an nei khom an nei ho kha kan bel khom mai don ni algebraic sum ti ani a kan bel khom mai don a definition ang chung sei lo mai ila amaro chu om zia kan hriat kha apoi mo ber ani wangin hi lo en ta ila tuna hian hemi hi object pakhata ngai ta ila chuta chuan te kan zia kanga plus pathum plus sign pathum kada a hemi na en tir chu positive charge pathum ani ani chuan hemi na total charge of object a chu exam ati chuan 3 positive charge 3 positive ani ti chuan mun tanga tangin pani hi kan bel cha lenga pani kan da bel lenga ti chuan total charge of object chu tu na exam nge ama in pathuma nei sa tu na pani nei le ani chuan 3 plus 2 chu 5 alo ni ta chu wan chuan 5 positive charge ani ti kha kan thei le a chuan positive charge ai hian negative mang chin teang minus kan ta ti chuan a total charge hai tu na hian engzat nge kan en chuan pathuma hi positive ani a amara chu pani hi negative ani wangin 3 minus 2 angin akalanga 3 minus 2 chu 1 ani a ti chuan tu na charge nei za chu pakhat chaw ni a positive atam zo ka wangin plus 1 ti na ni ti chuan negative charge pakhat bel le lok teang pakhat kan bel le a ti chuan negative charge 2 ni to lawin 3 lo nianga ti chuan 3 positive 3 negative ani chuan 0 nianga chumi huna chuan hemi object kha neutral ti ani a charge particle nei tu na hian exam he pakhat pani pathum pali panga paruk lai nei amaro choma kha neutral ani ang wanga ti chuan positive le negative kha a balance he kan bela algebraic sum of ti hi kan thria kan algebra plus minus angkha ani chu additivity property kan ti hi ani ti chuan a pahnina tan chuan conservation of charge ti hi kan en le anga conservation of charge a chuan English in textbook te kan en chuan the total charge of an isolated system remains the same ti kan homaya ti chuan hemi hi all samdewa kan hriat nan high school level a law lar deuh mai chu law of conservation of energy kan ti khani law of conservation of energy kan zirlai khan engting kan lo zir energy can neither be created nor destroyed but it can be transformed from one form to another form or anilo point the total energy of a system always remain constant ti khan kan lo zir thina khatiang chia tho khan tu na electric charge apo hian aman thei ani chu engting e charge can neither be created nor destroyed asiam thei lawa ati chiat thei lo bok amaro chu it can be transferred from one object to another object phata tangin pakhata ro chuan ain son thei thung ani ti chuan a total a bel khom kha chu angai reng remain the same pi kha kan thei ani
chu chu ti hian kan hriat fia le zual nan example pe ta ila pakhat ka zia kai hi glass tiang example a glass ka zia ka ti chuan hemi glass hi atira chun neutral ani neutral kan ti chuan positive le negative charge in ang an nei ti na ni chu positive pathum negative pathum hi en tir na mai ni glass yan positive pathum ma nei ya negative pathum ma nei kan ti na ni lawin en tir nan kan mang ti chuan le lama puan than puan nem chi silt kan thria sil puan nem deuh ma hi kan nei le ta chu ta chuan ati chuan hei poi neutral ania positive pahnih le negative pahnih ti mai ang hi lo nei ya positive le negative ai nan chuan neutral ani vele thunga ti chuan he mi te pahnih hi not ta ila mo rep kan ti mai anga glass a hi puan nem kan hru ta ila eng thil nge lo thleng thei tia thil pahnih object pahnih ai hrut khan thermal energy lumna satna kha lo pe a chumi energy awang chuan electron pakhat te hi ta hian alo in son ta transfer mo alo in transfer ta chu wang chuan helai electron pakhat hi heta in om to lovin heta hian alo in son ta ti mayang ti chuan heta kan en chuan electron pathum nei thina kha pahnih chi anei to ti chuan hemi hi positive anga to zo ka wangin positively charged object alo ni ta ti chuan heta kan en le a tira chuan pahnih an neia neutral an neia electrons an nei bel ta ka wangin electrons ka tam zo ka chu wang chuan hemi silt kan te hi negatively charged object alo ni ta ni ti chuan tu na kan en chinang atir khan heta hian charge engzang e om positive pathum negative pathum ai son ma ai transfer ma ni chu ti chuan heta hian positive charge pahnih negative charge pahnih ai transfer ma in tia kan no ma khan ti chuan a bel khom chuan engzang e heta paruk oma heta pali oma paruk le pali kan bel chuan somani ti chuan charge particle kha ten ani ti chuan tia rap kan no nu khan heta hian electrons pakhat a hlawa a total charge chu panga ni a ti chuan heta hian electrons pakhat a nei bela wa khan pali om sa kha panga lo ni ta ti chuan som alo ni vele ta ni som ania ain ang reng a total charge hemi system a hian total charge ka chu always constant ani amaro chu charge can be transferred from one object to another object kan ti khani a hela hian positively charged kan ti hi positively charged ni tur khan positive charge ha a hran pain kan va siam ngai reng lo negatively charged object ni tur khan electrons a kha kan va siam ngai reng lo hela electrons ka ta hian ai son mai ni ti chuan positive anga zo ka wangin positively charged ani a negative anga zo ka wangin negatively charged object alo ni ta mai ni chu law of conservation of charge kan ti khani a energy ne khan ai ang de reng ani ti kha lo se phot ila thang e a pathumna tan chuan quantization of charge ti hi kan en le thua kanga hei hi adang ai khan hria thiam har de hleka amaro chu chip chir takin kan lu don lawa a toy theiang berin kan soyanga heta hian a definition anga chuan the total charge of a system is always an integral multiple of elementary charge ti ani a chuan a mathematical equation a chuan charge kha q lo ni ta se q chu n into e ti ani a ti chuan helaya n hi enge ti chuan integer kan ti mai number mo 1 2 3 infinity thlenga kal thei ti mai ang ti chuan e hi ta hi ra poi mo khop mai a e value hi 1.6 into 10 to power minus 19 column mani a hemi column kan ti hi enge kan ti chuan unit of electric charge ani takin na unit of time chu second te kan mang khatiak tho khan charge po hian unit ania chu column sani a te chuan toy zong in a symbol tan chuan capital C manani hei hi enge ti chuan elementary charge kan ti boka chu electron pahatina charge anei zat
ani lo po in proton pakhatina charge an nei zat ani a chuan plus minus si du shona da theia plus kan man chuan proton tan ani a minus kan man chuan electron tan ani ti kha seta ila ti chuan system pakhathian object pakhathian electron pathuma nei ni chuan 3 into 1.6 into 10 to the power minus 19 column anei ti na ni chutia puntir mai tur chu ni chumi chu conservation of charge ti na ni a hemi tang hian question pakhat chuak ve thin oma chu ka soi mai anga ka ziak to lo mai anga how many electron makes a charge of one column ti in zona alo om ta ni an soi non leang how many electrons make a charge of one column chumi om ja chu one column charge electrons engzat nge om ti na ani chu chuan chumi chu han chok don ta ila objective type question ani wangin cho thui po angai lo q equal to 1 column ani a ti chuan e chu hei kan ring hal mayang e is equal to plus or minus 1.6 into 10 to the power minus 19 ani a magnitude kan la don chum plus mo minus mo chu tel ngai lo ti chuan quantization of charge a chuan q equal to ne ni a tuna kan zon tur chu n kha engzat nge number of electrons kha kan zon tur chu wang chuan n kan du ni chuan e kha le lama kan son pheyanga q by e lo ni anga ti chuan q chu 1 column ani a ti chuan e chu 1.6 into 10 to the power minus 19 column ani ang ti chuan column le column ain kan selang a number kan zon don awangin number of electrons kan zon don awangin charge kha unit kha angai to lo ti na angani chu ti chuan 1 by 1.6 kan cho don chuan 1 divided by 1.6 chu 0.625 alo nianga into 10 to the power minus 19 an hnuai oma kha achunga chho dona chu wang chuan 10 to the power plus 19 alo nianga ti chuan standard form kan zia don chuan point hi pakhat kan son phainga 6.25 into 10 to the power heta point pat kan son chuan la hian pakhatina tlahnia manga 18 chu wang chuan 1 coulomb of charge kan ti hian electrons a hi 6.25 into 10 to the power 18 omani ti kha ol sam takin kan chu thei ani khatiang tho khan 1 coulomb ni lawin 10 coulomb te pawh ni thei engemaw zat ani thei chuta electrons om zat a chu hemi hmang hian kan chok chuak thei ani ti kha example atan khan sele ta ila ti chuan a palinan le a tawp nan ti to mayang a palinan chuan kan hriat lar sa ni ka ringa like charges repel and unlike charges attract each other ti hi kan hmu a chumi om zia chu positive charge le positive charge in kara chuan repulsion omang ai norton ang ti na ni chu tiang bok chuan negative le negative ani chuan ai norton bokang repulsion omang amaro chu pakhat positive ania pakhat negative ani chuan ai kara khan attraction omanga ai hip tonang ti na mai ani ti chuan ol sam takin hemi property si chu kan hre thei mai ome amaro chu hian exam na chuan I poimo na riaw na ya hetiang chi aso na ran zot khel lawang amaro chu poimo na taka na yani te khinna na example kan en le anga charge pani kan na ya q1 le q2 kan lo na ya ti chuan an in kara hian eng force nge le kan en chinang what is the nature of the force between q1 and q2 if q1 into q2 is greater than 0 pani na q1 into q2 is less than 0 ti hi kan hua chuan q1 into q2 is greater than 0 0 ai tam tur chu nge positive number ani a eng huna nge positive kan hmu thei positive le positive kan puntir chuan plus le plus kan puntir chuan plus a chuaka minus le minus kan puntir chuan nge chuak thing kha plus thaw chuak ani chuan 0 ai tam tur chuan hemi hi positive ani nga ya chuan positive chuan q1 le q2 hi like charges ani kan chia ke mo q1 positive q2 positive kan puntir chuan positive a chuaka q1 negative q2 negative kan puntir chuan positive tho a chuak chuan q1 le q2 like charge ani a like charge in kara chuan repulsion omani chuan hemi case atan pi ka a force chu repulsive force kan tiamo repulsion amo an omani khami opposite chia khai ta hian ni a hemi case chuan kan puntir khan 0 ai na tlem 0 ai a tlem chu minus ania negative value ni
chu eng huna nge kan minus kan mu thin ti chuan pakhat positive ania pakhat negative ania kan puntir khan negative a chhuak minus a chhuak chuwang chuan hemi te hi unlike charges ani chuwang chuan unlike charges in kara chuan enge om ti chuan attraction kan ti hi alo om ta ni ti khan on sam ta khan a chu thei maya chuan chumi lo po chuan q1 plus q2 is equal to 0 he kan bel cha lo kan ni chu q1 plus q2 is equal to 0 lo ni ta se ani kara force enge niang ti po hi ra chu thei thawa ani chuan q2 mo hi le lama son phei ta ila minus q2 ti na lo ni a chumi om zia chu q1 le q2 hi ain anga amaro chu q2 hi minus alo ni ta ka wa khan pakhat positive ania pakhat negative ani chuwan chuan unlike charges ania chuwan chuan in kara hian attraction kha a om thawang ti po kha hemi atang hian a chu thei ta ni an dot le chuan methods of charging ti hi an en ho le anga methods of charging kan ti chu eng tinga in neutral object te kha charge object a kan siamang ti khan ni tamai sela ti chuan chu ta chuan process pathum a oma pakhat na ton friction or rubbing kan tia friction or rubbing chu thil in lot ti na ni maya chu insulator so hian man bi kan ni a insulator kan ti chu eng tenge electric current na ol sam taka akal tlang theilo na te hinan rubber kan tiang chi te paper kan tiang chi te plastic kan tiang chi te glass kan tiang chi te tam maya khatiang a khan he process hi a thlenga ni nichina khan example kan pakhat kan peto a chu enge ti chuan glass le silt pon name tia kan lo khan charge object a in siam ti kha kan soi to a chumi process a chu friction nei lo point rubbing ti ani ti chuan a panina chuan conduction kan ti a conduction a chuan conductor ho ne na thleng bi kan nia conductor kan ti chuan metal lampang thir lampang chi te ni a chuta chuan heta hian conductor pakhata oma chu negative charge anei ani negatively charged object lo ni ta se abul hlaya hian neutral object pakhat lo da ta ila neutral hi neutral ania ti chuan amara chu kan da sita a helai negative charge ka helai neutral object a han lo kal ta ti chuan hei hian negative alo nei bel vele ta chu wan chuan hemi object neutral object a hi negatively charged object ani ti chuan kan ena hemi atira charge object le hemi atira neutral kha takin physically contact takin a in sia chu conduction kan ti ani chu wan chuan hemi conduction thleng tu chuan physical a in si ka ngai physically contact an ni tur ani an nei angai ani ti chuan a pathumna tan chuan induction ani a hei po hi conduction ang tho khan conductor hoa thil thleng ani amaro chu hemi bi kai chuan contact ani ta physically contact tel mi alawin kan charge thei ani chu induction ti ani kan fiat chian le zual nan toite hian ti hian hi atirin conductor pahatania neutral ani neutral kan ti chuan positive le negative hi ain anga neutral ani a ti chuan abul hnai hian charge object enga mo hi da ta ila positive ti ve thung positive charge object hi abul hnaya in cc lovin kan da anga eng thil nge lo thleng don hemi chunga hian en lok te ang positive charge chuan negative ho kha a attract anga ti chuan positive ho kha a repel ang a hla thei ang bera an nor sonang ti chuan hemi hi earth connect earthing kan ti mai ani la point grounding an ti a where patin khoya mo connect ta ila ti chuan hela ya positive charge ho kha kalna turan nei ta ka wangin he ta at lama hian an kalanga ti chuan chumi nuwa chuan hemi china hela ya charge object kan ti ta ka hi da son ta ila ti chuan positive lo kalbo to si he ta heng kan da son to boka ti chuan enge lo bang ta negative charge kan ti ho hi alo bang ta chuwa chuan hi atira neutral kha negatively charge object ha alo siam ta ani chu induction kan ti chu alo ni ta ni chuan a dot le chuan lo poimo te mai kan nei a class 12 physics a chuan lo ma saber ani a chu coulomb's law kan ti hi ani
Coulomb's law chuan anh ting soi ti chuan 2-point electrical charges attract or repel each other with a force khami thleng kha du tok phatang electric charge pani oma q1 le q2 lo ni ta se ti chuan he mi te pani in kara hian force omang ati force ma chu electric force kan ti khan ni a ti chuan he mi te pani in kar distance r da phatang ti chuan pakhat jok chu q1 ani a pakhat hi q2 ni ti chuan force om phata chumi force chu anh ting soi repel or attract each other with a force atia om sia chu q1 le q2 kha like charge positive ve lo ni ta se ani kar repulsion omanga positive pakhat negative pakhat ani chuan unlike ani to chu wa chun attraction omang kha chu a charge a zir khan hemi force ei chu a nature kha chu kan clear ran tur lo ni le ta ti chuan a soi zom zela which is directly proportional atia directly proportional to the product of the magnitude of the two charge product to multiply ania q1 into q2 ati phot ani chu point number 1 chuan a chun som le a and inversely proportional to the square of the distance between the two charges inversely proportional to 1 by ania chu 1 by r square ti na ni ti chuan he mi te pani hi mun khata ziak ta ila combine ta ila f is proportional to q1 into q2 divided by r square ti hi kan lo mu ta ni ti chuan he ta hian proportionality sign kan hmua equals equation a kan siam dona chuan equal to a kan thak anga f equal to proportionality constant kan da nga ya k kan lo mang ta a q1 q2 by r square kan ti hi Coulomb's law force zonna formula chu alo chuak ta ni ti chuan k hi proportionality constant ani a chu tun hnuah chuan hei hi kan lo mang ta a ki a hian 1 by 4 pi epsilon not kan ti te hi kan lo mang ta ni ti chuan epsilon not kan ti hi enge ti chuan permittivity of free space permittivity of free space ti na ni a hei hian definition ran chuan ei thawa amaro chu tun tuma hian kan lu chil to lo mai anga ti chuan constant ani wangin a value ni a 8.85 into 10 to power minus 12 coulomb square per newton per meter square ani a ti chuan pi chu kan hria pi chu 3.14 amo 22 by 7 amo khani maya chuan 1 by 4 pi epsilon not chuan enge tluk ti chuan 9 into 10 to power 9 newton meter square per coulomb square ti hi alo tluk ta ni chuan Coulomb's law ni china force zonna equation na kha ti hian kan ziak thei bawk ani f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square ti hian f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square hemi equation mang hian q1 le q2 in kara force hi kan zong thei ani ti chuan pakhat example pakhat en thuak chin te ang calculate the force between two alpha particles separated by a distance of 8 fermi ti te hi lo chuak ta sela hei hi hemi formula a cho tur thawni alpha particle pani in kara force kha zong chuak ro an pani in kar that zo chu 8 fermi ti na ni mai ni ti chuan hemi case a hian q1 amo q2 amo kha alpha particles ani alpha particles charge ai kan hriat angai ta ni alpha particle kan ti chuan positive charge particle ani a ti chuan eng nei ngei ang ti chuan helium nucleus nen ai nang ani helium nucleus a chuan proton pahni oma chuan alpha particles charge nei za ta chu 2 into 1.6 into 10 to power minus 19 coulomb ani hei alpha particles pakhatina charge an nei za ta ni ti chuan an distance a kha kan en le a distance to r kan manga r is equal to 8 fermi kan ti a ama chu fermi kan ti kan hriat le ngai ta fermi tluk pui chu 10 to power minus 15 ani a meter ani so distance to 8 into 10 to power minus 15
meter kan hmu to nu chuan hemi formula mang hian all sum takin kan chok chuak theia Coulomb's law hi vector form point da theia chu Coulomb's law in vector form ti in an soi thina a chan chu force is a vector quantity vector ani wang ani chuan vector form a kan da don chuan hi n log te ang hi positive charge ani a q1 le q2 kha chinami ang tho kha tile mai ang chuan pani in kara distance kha r tho kha alani a chuan an pani in kara hin force oma chuan hi q1 hi q2 ni chuan he ta hian force pakhat omanga chu f21 lo ni ta se he lama force om le bokanga chu f12 lo nianga ngatinge 2112 tia kan sia kan ti chuan f21 kan ti chuan force on q2 due to q1 ani ti chuan positive le positive kan mana wangin heti zong hian repulsion mo a hla zong in akalanga ti chuan f12 kan ti chuan force on q1 due to q2 lo nianga ti chuan positive le positive ani wangin a hla zong in he ta hian akalang pakhat positive pakhat negative ni ta se heti zong hian attraction hian akal mai do ani li kha ril ruwa da ta bok ila ti chuan hela hian unit vector kan ti hi da ngai ta unit vector chu vector sign pa ngai arrow mark da lo hian kep te kan da ta chu 1 2 heti zong hian lo kan le boka 2 1 hi unit vector form 1 to 2 le unit vector form 2 to 1 ani amaro chu a magnitude value chuan helai tanga helai in kar ani wang han r tho hi ni ti kha sia tur ani ti chuan kan zia kang Coulomb's law mangin f12 chu vector f mo force is a vector quantity f12 kan zia don chuan 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square alani ta fowa amaro chu electric charge chu scalar quantity nia distance po scalar quantity nia vector sign da na tur an nei lo awangin hela hian unit vector hi kan zia kanga unit vector upon 1 2 le 2 1 lo om vele ta ani chuang kan enanga force f12 chu heti zong hin akala chu wan chuan unit vector kan man tur zok chu heti zong akal r21 kan ti he aniang khatiang chia khan force on q2 due to q1 f21 chu 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square tho ni a unit vector chu 1 2 kan mang thung don ani ti chuan hemi te pani hi kan lo nei te a vector form in ani chu ti chuan diagram kan end point a hriat reng maya r12 chu ti zong hin akala r21 chu ti zong in akal chuan r12 is equal to minus r21 lo ni ta ni r12 le r21 chu in ang thawa r thawa nia kan sei to amaro chu an hoi zong kha in an lo wang han pat kha minus kan da ngai ta chuan hemi equation mang hian hemi equation hi an chok don ta ila enge kan hmu thei ti chuan f12 is equal to f21 ti hi alo chuaka akimem la kim lo heta hian minus om ngai chuan f12 le f21 chu ain ang a magnitude zong chuan amaro chu opposite direction ani pakhat ti zong in a hoya pakhat ti zong in a hoi hemi equation hi high school a kan lo zirto amo class 11 a kan lo zirto Newton's third law of motion kan en chuan to every action there is an equal and opposite reaction ti kha kan hmu a heta po hian f12 le f21 angama se minus atel opposite ani chuan force omna renga equal and opposite force kha aran om turani Newton's law kha hian azom chia thawani ti kha vector form atangin kan proof thayani ti kha se thar le ta ila ti chuan 1 2 2 1 hi abuai thak mai kan se thiam lo kan ti pal ani chuan vector form all sum dewa da dan pakhat kan siamanga f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square ani anga hi kan not se to menge heta hian unit vector kan da nga ti hian ti chuan 1 2 2 1 kha da ngai to lo f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square
unit vector hi an da bel mayang ti chuan hi vector form chu an ni thawani ti kha se le ta ila ti chuan achang chuan r cube textbook 10 khata kan en chuan hi r cube ti te point kan mu thina eng tia lo chuak nge ni en chin lokang unit vector definition a chuan unit vector is a vector divided by its magnitude ti ani a chu vector r divided by r ti na ni maya hemi equation hi heta hian hmang ta ila ni chuan f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square r alo nianga ti chuan r square into r chu r cube r to the power 3 alo niang chuan vector form lang le chu 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 r cube kan man don chun ta hian unit vector ni loin vector pang ai kha da turani chuan r cube alo chuak ti kha kan sin sia bawk don nia chuan hei ti zong hi vaina kan en ho thei chu lo ni ta se in lo pui nge ka bai se